mitin hian kan du emo du lo emo ahma emo atlai emo kan tura tho ani kan sengthin ole tuntuma chuan kan enchak em sawian le nalan yen ran te in beina 3-year agreement chu kan en chho tran don ani hetatang hian BTTC alar chho ti la kan soi sual om love season masalama khan sawian hian green spirit pil mangin dadau si 1 star level a hlotling takin ain hlangkai ta ani kumthum kalta a nalan yen ranin achung ti ati mol phodan chu a hrechuaka tuna chuan chu score chu settle turin yunlan seka akalta ani chumi hnuwa chuan asin chu nalan yen rana ain thaka sawen lo thlen hun alo ngak mek ani hemini hian GMA empire mi poimo zong te chu in beina en turin an pung khom vekani sawen chuan ain mel hriat tira ke hi sauklanami sawen kania kumthum chunga kan inrem na ti hlotin nan kalau kalani voin hian kan in karthil zong hi atopa chon atop donani kumthum kalta khan ithu seina tak mangin kachung te itimol phawa voin hian khang zong kha karulet vek don se ani atia nalan yen ran chon muang changin a chang leta khamitum khan thil diklo ka sei ka hrelo ka chanvo tur chang turin du thlan theina ka nei ani khati lai khan ka pui tling lowani mei theya ma se kha hun kha a thleng non le ani po in khatiang bok khan thutluk na ka siam le nge yang ti in a changa chuta great elder yunling chulo pen chuakin yunlan seka great elder kania tuna hian kan sekli dara omlo wangin voin hian kumthum inrem na hi ka en kolang he duel hi chakjok an ma chu chunjom zelani anga lo tia yunlan sek zirlai te chu anin hial tranta sawian hi heta aron kal hi a ani engtikong mai nalan yen ran hi a hne thengai lawang an lo tia a then chuan sawen in thak danglam na hi mak an ti hlea mi zong in bol hlo an ti thin tlangwal kha ani loem ni kumthum kalta khan level 1 do chi po apel theilawa ma se tuna chon thil ti thei tak ni in alang an lo ti ve bok lo en tu dang fama te ho chuan sawen hi mak tak main an hriat nu ang riawin an hria ma se ahma an hmu to na hmun chu an hre theilo great elder yunling chuan sawen chu atop na ata na zota he in bena hian inung tol don nge I thi thlengin I beizok don atia chang lovin sawen chu in sual turin ain puat sai ngala nalan yen ran chuan malama pana atopa chon hun re tak an lo nga to duel chu ain tranta ani in beina an tran rol chuan nalan yen ran chuan wind spirit blade technique aron ti chuaka sawen lampan chuan wind slash tam tak athon ta ani ai tek chakna chu entu me puin an ngai event hle chumi hno wind spirit 5 form mangin ai tek zui le a kongtin renga tangin beina na satak a chuata ani ma se sawen chon strike apiang chu muang changin abum veka entu tam sok te chuan sawen hian chakna chance anei lo ni inan ngai zirlaino pangjok te chuan nalan yen ran hian he art level fighting technique hi kum khachung chapina thiama floating takin 5 blade form among thei ti an lo soya zirlai pakha chuan a tho hala kumni don lai training kaneya blade pali chau kala control thei lo ti in pe na hi tan chau ni ma se mi zong in nalan yen ran hi achak nge donin an ring vek ani ma se sawen ero chuan chet ala la ve lo thung ma se rei lo te a movement technique chu activate ve ta a purple flame mangin ati chak sui bok a black ruler chu a pai bawa nalan yen ran chu a charge ngal bok heavy ruler lian tak te lo chon sawina speed chakna chu na satakina punga nalan yen ran hian a hun taka a changle theilo sawen chon na satakina be ngala intu zong chon a che dan chumak an lo ti hle great elder yungling chuan a bulami te hne na nalan yen ran hi chuti mai olsam taka hne thei tura in ngai chuan yunlan sekte cultivation dan hi in hrachiang ho lo ti na ani anga lo ti sawina be na hi a hlom hle ni in alanga ma sen nalan in ran chunga china tak a thlen tlem hle movement technique dang activate mangin round takina chang le ta
chu chuan a speed na satakin ati sang ani a speed ati pung chungpo in sawian hian a chevel chu alat luk thawani alchemist fama chun makti takin alo komena lightning movement technique po athiam to inlan sekroi tu yun hian azir tir thahle ani nge yang a speed po asang chho hle mai akum ngai tu chun hetiang level hi a thlen thei hi ka bei se ngai lowati into dang bakha chuan inlan sekre thuruk technique chu thilmak tak ani ti in alo fak ve bo alchemist fama chuan sawin lama hoile a sawin po hi ngai thango turani lo khu heavy ruler lian tak aken khu thilmak tak ani ari lutuk chung point o sam takin amang thei thawani alo tia apia zialing chuan engtiang chinia ma son ti himmu ka du takse tani tun ma bol lo tia ko thin changwal hian tuna chuan nalan inan speed chakna po atluk to ani alo ti ve bo sawian chuan nain strike chak taka pe a nalan in ran chun hnunglama atol le tir ta ani he beina hian moklana roi thena alchemist pakhat lo lang chu mi zongjong a hriat chho tir vek ani mitam tak chuan sawian le kha mi thiam in thup kha ithu mun an ni angem ti an ngai tua hetiang no pangtan hian hetiang chakna maktak hi nei theilo ni inan ngai ani nalan in ran chuan sawina theina lo pung chu mak ati tak zet ti apoma tunma ani na ang mitang kai lo chu ani to lo ti apom bokani chumi nuwa in ran chuan adochi armor chu activate da do si true star athing to ti in chuang takina seinon le a sawian da do si 1 star chu anui suka chutiani chuan atopa chuan i chakna diktak chu pholan itum ta mo ati zirla then kha chuan nalan in ran chu da do si true star aloni to ti an tre chuan ro puyan ti le a chuti lai chuan in chu imlan seka in beina entura tira tum meka kong laka chuan abul vela ora dum maktak mai chu a hmuwa thui turina zui ngala chuti lai chuan alchemist gu hi te po lo thlengin apia hai bodong thu chu a hmuta a anin mel hre tir hnu chuan za takin anin chibaya in beina en chunjom turin an thutna an lu le a arena chunga chuan nalan chuan ama kha chuan sawian chu bol hlo mai mai ani arin thu asaya ma se tuna chuan adang lam vek to ti apom sawian chuan nalan in ran chu true star da do si aloni to ti a hrechianga he hi achakna diktak ani thu apom bok chuti chungpo chuan zirlai te chuan sawian le nalan te inkara hian in thlauna lian tak ala omni inan ngaya chuti lai chuan an pahni chuan na satakin an in beizui le a an tlan chak em a an chirang hle bok lo hlir tu tan po mu a har sata le mi then khat chuan sawina talen maktak chu an lo fak le a heti lai hian anin beina na sataka wang chuan an do chi armor chu a chetran ta a great elder yunling chuan vein in beina hian nalan in ran hian yunna sek malam huna hroi tu ni na aphu tak takem ti a hril don ti asaya chuti lai chuan nalan in ran chuan sawian chu a bei chun zom zela sawin chun a speed chu atluk theinan a beina sa hle chuta nalan in ran chuan vein hian yunlan sek thil ti thena dik tak ka enti rang che thungkal ta thutuk na ka siam kha adik tak zet ti ka fin fi anga tia sawin chun chang le tin ka chungchang engma i hrelo ka thinlunga hian huatna om to lo tia chumi hnuwa sawin chuan atek na sataka nei zuya kumthum kal ta chunga alung oilo na zongjong chu a thua zalen ang main a beina sa hle nalan hi a technique chakber pakhat mangin a in venga chu chuan po na satak asiam zuyani arena pumpui chu a chena sa hle great elder yunding chuan nalan yan ran chu a ultimate technique mang turin en po sai ti a hrengala chu sawin hian adang thei don lo ti a hria chu sawin hian adang thei ngai lawang ti alo sei midang po chuan nalan yan ran hian atam card amang don ti an chiang le sawin chuan a heavy black ruler chu a da bawa purple flame chu activate chuin chuan hmu chuan a chunga om zongjong chu a surprise lom hle sawin chuan angri buddha lotus flame chu activate atumani chumi hnuwa sawin chuan a purple flame chu a heavenly flame nin azom khom zui le a nalan in ran ba ka alchemist gu hi te pahni chuan makan ti hle chuti lai tak chuan atopa chuan sawin chu ahma an lo ton to alchemist in thup ang che kha ani ti
an hreta ani reivak lawa iuning le zialaw te po in thutik chu an hrathiam ta a sawianan mi zongjong abum thei chu makan ti hle gu he chuan lau thong je thiana en renga sawian hian mel pan hi mang hian enge ti atum ti angai tua sawianan purple flame le heavenly flame fuse lai chuan fuse na tang chuan chakna na satak aron chuak ta a gu he chuan makati hlea hetiang no pang hian heavenly flame baka flame dang hlotling takin azom khom tir thayang ti arin ngai lo thu alo seya nalan in ran point ama apu pui tu le poison lak bo saktu alchemist kha ani na taka chuan sawen ani ti a hre chuak ve bok chu chu a hre chuan angai to na apoi ta vek mai ma se rang takin ain thunun wata aril ruin yang sek master kani ka chaklo theilo ti in a ultimate technique chu activate ta vain hian ilaka ka tlom ngai lo wanga ti a sawen lama attack chak taka chhuwa ta a chu ti rol chun sawen chuan angri budalo ta stream chu asiam zo ve chi a master ne na chuan master frame no ta chu vai khatdang ka siam le ta atia angri budalo ta stream chu apian je alo chhuar rol chuan in be na mun zonga chuan energy wave chaktak alo chuak ta chu thil ti thena hlom taka mu chuan yunling chuan yunlan sek disciple zongjong chu in thup tur le inveng turin thuwa pe ngala chuti lai chuan nalan yen ran chuan signing sun technique mangin achang le ta sawian chuan angri budala ta stream chu achwa zui ve bok lotas chuan sakna na satak chu in apuaka arena chung zongjong a chuan china thlen thei sok wave adar ta ani sawian hian hetiang technique mu tur omlo tak hi aneya wangin mi zongjong chuan mak an ti hle elder te po in nalan yen ran chu achaklo an ring tran ta chuta imling chuan thil omdan chu athun theilo ti a hre chuaka sawen chu dam taka chu tir chi ani lo ti hrein chuti lo chu misty cloud section nakin loka harsan na an la tok ngayang ti a hria chuti lai chuan nalan yen ran chu boru ka train leilama atla tha sawen po chun pan nain nalan yen ran chuan a beizui le ase a beina zongjong chu sawen chuan lobum sakin in beina chu a top to ti a hril ta chuti lai tak chuan kumthum kal ta thil thleng hriat reng na chu nalan yen ran rel ruwa aron lang le ta chuti lai chuan sawen chu atimol pho ti apoma ma se tuna chuan achak em to azak ta hlebok tun ma hlutna nei lo anga angai mi laka chuan achak ta lo ma se chuti chung chuan adin hun ti danglam ni ma se tunge anei don ti thutluk na siam theina dikna anei ti soin anun pumpui chu adu lo mi bula man adu lo ti asoi le sawen chun muang chang ina changa in hol na ati chia chu thil dik lo ani lo ti asoi ati sual tak jok chu ache dan moi lo tak jok kha ani ti a hril a thil ti khan apa ati na thu zia le sauklan ati mol phozia chu angai to phak lo ti a hril bok ma se chu tun ma thil thleng to siam that theilo ani to ti soin heminia tang hian in lai chi na kan nei to lowang iti tur iti anga ke point ka ti tur ka ti anga ti bok nalan in ran chon a be chun som thei to lo kumthum kalta engagement letter chu mi zongjong mit nuwa arun langta lo clear tu te chuan heting kumrei lo te chunga sawen hetiang khopa chakhi ani ti an hu chon mak an ti hle sawen a malam hun chu thil ro pui tak ani don ti an pom vek ani topa chon in beina chu atop ta ti a mu chon sawen chu a tho hala 3-year agreement chu atopa chon atop ta ani nalan yen ran leya atlak rual chon sawen chuan apam technique mangin alo mana nalan yen ran chuan achak lo ti apoma kumtam takalta engagement a bo chian dan chu adik lo takzet ti a soi bok alin ram na ang chuan achak lo hnuwa achia lo ani turani ma se mystic cloud sek ro puina awangin chu a thutiam chu a hlem thei don lo in thiam lawin anun lak tum chuan a in bot saya mi zongjong in chu chuan hmu chuan an lo hlau thong hlom hle ma se sawen chuan rang takin alo dang wata achia lo anga omtir chu atum lo thu a hril a in ti hlumna chan tur om lo ti hrilin kumthum in ram na chu atop to ama le apa mol phona chu a thai bo to ti a soi chuta asur chu a paisaka 3-year agreement assign na lekha chu a hal zui bok hemia tang hian nalan kan le sauklan te hian inzom na an le to ngai lowang ti apuang ta ani an panhi hian a to pa chuan an zalen ta chutianga sei zo nu chuan sawen chuan an inkar boina chu atop to ti apuang le lai phun chu chho san turin a inbot sei ta ani
จุติไลตักชวนอิมนันเซกาเอลดาร์ปะขัดชวนโมเจงทาอันอิจานคานสาเวียนฮีอาอมตีอารอนเซียจุจุเชียชวนอิมลิงชวนจุชุยเจียนอันนี้มาชวนเซกาเฮียนสาเวียนจุอมเร่งตูริดอติงาลาไปตำตักชวนอิมลิงเฮียนสาเวียนนั้นเห็นอาจารย์นัวอัจฉริสันเหล่านั้นอันทั้งไม่หนีนันง่ายอิมลิงชวนนาลันเอียนรันจุจอลหาดำตูรินาตีอาจุมินัวอิมลิงชวนหุ่นเรวักเหล่ากัลตาคานมิสติกลาวเซกาบรันส์ประคัดช่วยตัวโมเจงจุดหาอันนี้เหตุที่จุงจางฮีอาเชียดและเชียดเหล่าสาเวียนโซตาสาเวียนชวนอมิตชิงาอิมลิงเนน่ะเองเสวยตุมตีอโซตาเอลดาร์ประคัดชวนโมเจงที่นี่ขาดนาลันเอียนรันเนนโมเจงเปลี่ยนจำลมนาอันเตลดุนตีอโซยฟิอาอันชัวโดนาสาเวียนฮีอโลกาลานีติโซอินจิมิจันไลละมาชัวอินเบนนัสตักราละตังอินอันโลมูติอโซยามูเจงทัดตุอินาเทคนิคเล่สาเวียนมันเทคนิคฮีอันอังเจียติอโซยวานาอังริบุดาลตาสเลมโลลังอมูทูโซอินสาเวียนฮีตัวทัดตุดิกตักอันนี้ติอรอนโซยชัวตาจุจวนเชียจวนไลมุนอบตะจวนมากันติเล่สาเวียนจวนวงจางอินาชางาโมเจงที่ทูจูอโลเชตโตอามาเซฟินเฟียนเตลวาอินปูจูทิลนิจะทักตักอันนี้ตีโมเจงอังมิจักตักทัดตูรินจากน่าในโลตีอเซยบอกจุตาอิมดิงจวนนาลันอินรันลำจัวหอยามีทัดตูมักตักเลสาเวียนเจดานาเฮียนทิลอินอังตักมูอันเนียมตีอโซตาหุ่นเรฟักเหลาอังไอหนัวนาลันอินรันจวนเอ็งมาจุเตียงอาเชียดเหลาทูจูอเซยอาชานอาเชียดจวนสาเวียนจูอารุกินอัทโฮฮัลาเอลดาร์จวนอาเซยชุนซมามีจงเนน่ะโมเจงทัดตูจวนเวทเฟลมมังติอาเชียดนนตีระเวทเฟลมจุงจางอันเชียดจวนมีจงจูอาเซอร์ไพรส์ล้มเล่เอลดาร์จวนสาเวียนฮีอาไมยันสาวอังอินไอเซียมดังละมาอัลเคมิสคอมเพติชันอาโปอัตเตลโตตีอารอนเซยเลียจูอินทีเซียงน่าจวนเวทเฟลมโปอโลโพลังโตบกจูวังอินโมเจงทีน่ารินเฮลเบอร์จูสาเวียนอันนี้ทูอาเซยนนเลียสาเวียนจูอนุยสุกาโคเวลคัลติเวตอร์ตัมตักชวนเมอัลวาร์อันนี้ที่สวยอัจฉางาเมอัลจิคัดริโมตจูมีปกตินตัวละทัดนิติฟินฟินันอัตโตกโลที่อินยุนดิงชวนอัจฉวโลนันเจ้าจุดเตียงชวนอปูอันนี้ที่อินอาศัยบอกสาเวียนจุดชัวตัวมินาฮอยเลตายุนดิงชวนดิงฮัลตูรินตีมาเซสาเวียนชวนอัจฉวเลชัวโลจูอัทุตลูกนเวกอันนี้ทัวพวงตายุนดิงชวนโมเจงทัดตูตักอันหัวมาชวนมิสติกลาวเซกชัวสันพัลสักอันนี้โดนเอาตีเงินตักินอาศัยนนเลียอาเซลาเตจูสาเวียนมันหาตูรินทัวไปซุยบอกร้องตักินดีไซน์ปุตเตจวนสาเวียนจูมันตุมินอันปันงาลามาเซสาเวียนจวนเฮวีรูลันมังจวนไว้ขตาอวัยดันงาลเวกาหลังชัวตุมินอโดจีวิงจูแอคทีเวซุยงาลบอกจูจวนมูจวนยุนลิงจวนดาววังเลเวลเอลดาร์เตจูจุยงาลตูรินทัวเปียสาเวียนจุดเทียมเหล่านั้นอันไหนเราตักอันนี้ชวนอาจารย์เชิดชันตัวเราระวังติสวยนเอาชัวกจุยาอาทิลติดานัตังอาทิรชวนยุนลิงชวนโมเจงที่น่าเฮียนสาเวียนฮีอมอพอร์ตัวอันนี้เงยังติอาเร่งเลจวลตาอันนี้จู่ๆอดิกติอาเชียงอันนี้ชวนสาเวียนเฮียนอันนุนักมังอินอารุลอ่างไอโดนอันนี้นาลันเอียนรันชวนหุมหิมาตุมาอินเชียเทียมเหล่านั้นเองโมอาอมันนีอโลตียาสาเวียนฮีโมเจงทัดตูตักนิตาเซเองติกงไม่เรตักกะเบยเทหาอุลวังดูเซจวนอซัมตักินมินเนเทงเงยังตีอาทุเซงไงสักลวินเกรดเอลดาร์อิวลิงจวนเอลดาร์เทเนน่าจวนสาเวียนจุมันตูรินนาติเลอาอันเซกมาสตาร์โลกิเลมาจุหักตูรินนาติอันนี้ไว้ขตาดาววังเลเวลเอลดาร์จักตักปฐุมมาชนินสาเวียนจวนชัวเทนจันส์อันไหนเชเลติอาเจียงเลเอลดาร์ปฐุมจะชวนอารวินอันรันเบียสาเวียนจวนนุ่งตัวละง่ายตาอันนี้เจียเหล่าจวนเหตุจังวัลเฮียนฮาร์สนาเลียนตักมาชนโดนนี้อินอลาวก็ไม่นาสาเวียนเฮียนโมเจงท่าเทนทิลตีเทนในมาเซอารวลาดวังเลเวลปฐุมเป็นลักตังอาตานชัวจูอาฮาร์สเลียงเจียเหล่าจวนPresident Fama Nena Sawena Puilau Chana Zota Fama Chuan Ziama Empire Alchemist Association President Ani Angin Polpum Pui Ai Otu Ani Thua Saifia Langtaka Ain Rol Chun Alchemist Association Le Mystic Cloudset Inzom Na Chuna Setakin Chu Chuan Ate Chethaya Ni Sig Master Alole Thuna Mimal Takin Abet Heizo Kang Ti Asoya
จุติลาจุนสาเวียนชวนการชัวตุมินอเบชุนซอมเซลามาเซเอลดาร์ปะทุมเดชวนทหนัทหัตกันเสียมาเบรัดจักตักเสียมินจูเบรัดชูงาชวนสาเวียนชูอัตตังตาอันนี้สาเวียนชวนเบรัดจุติเชียตุมินนัสตักินาเบียมาเซเองเตียงเป็นเบมาเซอเตเชจาวตัดเลวจุติไลตักชวนมิจักตักปักหัดจูอบุลาชวนอรอนเชงฮาลาที่ชวนเอพิโซดจูเฮตาเฮียนอตอบตาอันนี้